pathian fakna lai lo save sham tak zet ni ti hi ka in shia thar pha a chan chu I pathian hianin atling ate mishing po ina kan te a tling kan ti te mi fel le mi tha anei nung te kheng te pon han ti taila khatiang khan chau hian pathian min fak ro se lo ti ta se kan tla fai ve mai ni I tin enge ni tharau mani to ka pathian ne na connection nei that chung changa te khatiang zong zong po hamin te se kat la fai vek shim ta a I chu wang chanin katlin lo na anga pathian ka lo fak ve sham na la ya kha min lo mu chian pui hle ngai chu wang chan eng ang po hian tin lo mai la mo pathian hi chu ka fak sham zel don a chan chu katlin lo anga min pom du tu ni wang hian mangai na